ale cooperative banks le banking documents ti tun huna hianin kan ziranga amasa zoga hianin cooperative banks ti hi kan enanga cooperative bank M.Z.U le an ni na an role te kan endon ani cooperative bank M.Z.U chu aminga alan ang hianin cooperative ti chuanin tutemo tangkhom tutemo inzom khom tanghoina bank an siam kha ania helai hianin first line a kan hmuang hianin cooperative banks are financial entities established on a cooperative basis and belonging to their members antia and cooperative basis atia a base a chuanin khatia ang tran ho na le tho ho na inzom khom pol intel khom ina an bank siam din khania and belonging to their members atia anei tu po member khami cooperative din na tur konga tel ho zong kha khami te kha anei tu te an ni ngalani cooperative aminga po cooperative ani na ang hianin mi pakhat chauh ta ni theilowa company pakhat ta po ni theilowa member engemaw zat inzom khomina an siam le an din ani ti kha hriat tur ni chuanin hetia ang cooperative bank hianin bank pangai commercial bank kan ti ho tena an ti thin pangai kha an ti ve thei deuh veka amaro chu tlangpuin cooperative bank te an din na chan chu loan mi har se jok tele lo nei tu te khatia ang an din chan ang azir deuh khanin tiang mi har sa tele lo nei tu kan tiang chi te le thil dang trade ro pui vak lo sumdon na lian vak lo te khatia ang chi ho ta na siam deuh hlek khania tlangpuin a member atel ve te ta na siam ania chuanin chu khang hoina member te na olsam zoka loan an hmu thei nan te member te na savings poisa an call thei nan te le poimo bera chuanin olsam zoka loan an hmu thei nan an sumdon na te an na tho na te olsam zoka an sumdon na te ti mason zel nan te an na tho na chi hrang hrang te mason na at tam le zual thei nana loan puk olsam nana din ani cooperative bank hi tin cooperative bank hi state government in emo central government in a backup thina M.Z.U chu a tran pui thin tina ni member te ringot poisa tho khom atang kha chuanin ro pui tak pona siam thei lo ani theia chuwang chuanin state sarkarin emo central sarkarin a pui thina chu a backup kan ti na chan chu ni they provide a much needed alternative to the age-old exploitative practice of people approaching the village moneylender tia hei tun ma chuanin chungkua hausa deuh tenena lo nei tu ten poisa an puk thina poisa kha an pek let thei lo chuanin an poisa puk na te han an ram te an in le lo te vairama pei chuanin an fa te thlengin
sal chialo tur anga tan ten an nei sak thina khatiang khanin tun ha chuanin practice thalo tak kha environment nei thina chuti ang ti re nan chuan tangkai em a cooperative bank hi mimal hnen atanga poisa puk ti tlem nan khanin atangkai em a ram hanin nei sak tele hatianga fa te hanin chu sak top ang chi kha anti velem lowa sarkar bank te ni a then te chu sarkar in a pui lo te po an om ve thova amara chu member thatak tak committee board ina en colony wangin katianga mimal sual deuina ro rel ngot thei kha ani lo ni chuanin cooperative bank te an role chunia tlang puin one member one vote ti hi an zom tha em a cooperative society a chuanin society reng a chuanin one member one vote hi an zom tha em a mi pakhat khanin puisa alo tho nem bik viawani pon kha poldin na tura khanin puisa lo tho nem bik viawani pon vote kha anga bik kher chuang lova mi pakhat ani chuanin vote kha pakhat bak anei lawa company dang nen chuan anin ang lo deuh hleka company danga chuanin sum an tho nem dewa share te an lei nem ani chuanin ka company kha nei tu ni na hial te po an nei the ni chuanin they function on no profit no loss basis atia hlok na umin an din lem lowa cooperative bank hi hlok na em in an din lowa an din na chan ber chu kan soitong khanin a member tele thingtlanga mi harsa zok tena olsam zoka loan an lak ve thei nan an na tho nan te an mason nan te olsam zoka loan an lak ve thei nana din le siam ania chuwang chuanin hlok na profit khan an ti velem lo ni chuanin cooperative bank hianin soitong khanin banking function sang deposit kan ti te supply of credit loan pek kan ti ang chi te tin check lo owner te khati ang chi banking function pa ngai ho chu anti ve thei do ve kan ani tin housing loan pek te thleng po khanin anti ve thei to ni cooperative banks do bank business mainly in the agriculture and rural sector mara chu atlang puin cooperative bank hianin agriculture kan ti lo nei tu tele rural sector thingtlang khuwa lampang zok kha ava focus ma atan pui tam tak te chu khati ang mi har sa jok te bank pa ngaya interest sang tak taka loan lave ngam lo te lave thei lo te khati ang ho kha tran pui tum jok tak chu alo ni ta ni chuanin soitong khanin cooperative bank hi state government in amo central government in emo central bank kanti reserve bank of india kanti ang chi khanin a sponsor ve thina a backup ve thin kanti ha andorle chuan cooperative banks belong to the money market as well as to capital market. Similarly, they accept short-term and long-term deposits, and some of them mobilize resources
through the issue of debentures. And cooperative bank hianin andu chuanin an share te pawh an zuar chhuak ve thei ni amaro chu controlling kami anei tu ni na khop vazua chuak si lo khanin investment le an society mason zel nan khanin share money market a de pawh khanin share market a de pawh khanin an participate ve thei ni. Cooperative banks are financial intermediaries only partially. The sources of their funds are central and state government, RBI and NABARD, cooperative institutions, ownership funds, and deposits or debentures issues. Cooperative bank hi soitong khanin an fund nei na te chu central state government te ni thea RBI central bank te le NABARD kanti ang chi te development bank kanti ho ang chi hati ang chi te hani thea tin cooperative society dang ina an din te po om thea tin ownership fund a member te poisa thok khom atanga din te po ani thei bawk ani dot le chuanin some cooperative banks are scheduled banks while others are non-scheduled. Cooperative bank then khat hi scheduled bank kanti ho Central Bank Reserve Bank of India nuaya in register le dan ang taka Central Bank poina dan ang taka adin te le ariat a recognize te an ni thea tin adang chu a recognize lo le ariat mi lo te po an om ve thea Central Bank ina apom pui lem lo te pon an lo ding ve thei tho ni amaro chu Central Bank ina riat tongin Central Bank ina apom pui lo ang hi chu engemaw tranpui ngai an ni huna te han Central Bank hianin a tranpui ve don lova tin engemaw Central Bank atang loan an bank kalzel nan khan loan puk du po ni se Central Bank hianin a puk tir ve ngai lo ni dot le chuan cooperative bank accept current savings and fixed or time deposits from individuals and institutions. Cooperative bank hianin savings account chi hran deposit account chi hran commercial bank ina apom ati ve thin ang kha chu anti deuh vek ani pom ve veka deposit chi hran anei ve fixed deposit kan tiang chi te pawh anei ve savings le current account kan ti thlengin recurring deposit kan ti thlengin ati thei ve vek ani the cooperative banks are subject to CRR and liquidity requirements as other scheduled and non-scheduled banks. Joining cooperative banks hianin Reserve Bank of India ina monetary policy siam ho kha azom ve ngaya CRR kanti te liquidity SLR kanti te ho kha anzom ve vek ngai ni amasa CRR le SLR chu previous class akan soi to ha chuanin although the main aim of cooperative banks is to provide cheaper credit to their members in order to maximize profits, they may access the money market to improve their income so that they remain viable. Soitong khanin cooperative banks te hi loan man tlom zoka mihar se zok ten interest lem zoka loan lak ve thei na tur siam te ania baka
lok na min an function lo ni ti te po kan sei to amaro chu an operation kha an na te kal ve reng theinan khanin sei tong khanin money market a share market a de han an participate ve theya an debenture te an zur chok ve thei ni adot le chuanin check chu kan hretlang pui to in rin oma check hianin account holder represent chu account holder represent chu represent ani ti validate nan ti chen nan ti legal nan account number te le a signature kha a pek anga ya chu ta chuanin a signature chuanin chu check a chu account nei tu nge ni ti kha a hriat tira chu check mang chuan chu account nei tu deposit account atang chuanin check a paisa inziak zata kha alak chhuat thei ani ai tamamo ai tlemo kha lak chhuat thei lawa check a inziak zat ang che kha bank atang khanin account atang khanin a withdraw thei ani a check is a document that orders a bank to pay a specific amount of money from a person's account to the person in whose name the check has been issued. Check to document na tia lekha pek ania chu lekha pek chuanin order na ainziaka kha bank order na khania kha check issue to bank order na khania sei tong khanin paisa inziak zata kha check keng tu ne na khanin kha check nei tu pa account na tang kha atanga lak chua check keng tu ne na pek tura order va pek nani thil ti tura in order na ang deuh ani chu office order nen te po ain ang deuh ome adot le chuanin passbook kan en lenga a passbook is a small book recording the amount of money you pay in or take out of a savings account at a bank so if you dan ul sambera chuanin passbook chu paisa bank atanga kan lak chhuah le kan thun lu deposit account a khanin kan deposit account a khanin kan lak chhuah le kan thun lu in chin chia na le khabute kha passbook chun ani deuh top mai ni so if is dan ol sambera chuanin ador le chuanin a passbook is used for accounts with a low transaction volume ti dan than pang ha chuanin passbook hi paisa tam lo lak chhuah nan an mang thina a bikin savings account a hianin ani tlang puya savings account hianin passbook ani tlang puya maro chu current account kan ti ho ang chi te chuanin ani lo ani bank train kala de chuan nei mai thei boka a bank teller or postmaster would write by hand the date and amount of the transaction and the updated balance and enter his or her initials tun ma deuh chuanin bank teller khanin akut ziakin paisa lak chhuah zat le thun lu zat kha passbook a khanin alo ziak thina alo update thina ni chuan signature te lo pe thina adik ngei ni ti hriat hang amaro chu tu nuwa chuanin kumzabi som ni na nulama kha chuanin printer te
alo chuak to a printer te lo chuan nu kha chuanin passbook kha automatic in an update mai thina printer in olsam takin a ron print zum thina mihring ina zia chop vak ngai lo khanin olsam takin a ron print to thina ni chu passbook chu zia bera chuanin bank statement te pawh tih thenga transaction statement transaction le balance statement ani zia bera chuanin transaction kan ti chuanin poisa lut le chuak le balance kan ti chuanin poisa la zat khang ho hriat na man ruwa mai ang khanin tun lai chuanin kan mang to tun ma chuanin poisa lak chhuah nan te pawh khana man theya tuna ero chuanin withdrawal slip te ha ken kher ngai to passbook chau kha chuanin poisa lak chhuah te kha thei to lo ni dot le chuanin demand draft kan ti ha oma demand draft hi check ang deuh ania mar check nen chuanin ang chia lo mun la taka poisa thon nan man thin ani tun ma chuanin online a poisa internet kal tlanga poisa in thon te kha ala thei lo internet om ma chuan chu wang chuanin mi demand draft mang hian poisa in thon na tur kha an siam angai thin ani pois demand draft chu check ang thoin le kha phek ania chuta chuanin poisa an thon du zat te an ziaka chuan an thon du na hmun te address le bank ming te bank angani IFSC code kan ti ang chi te kha an fill up chumin account number an va thon na tur account number te an fill up tiang khanin bank an thon du na mun te an fill up zo chuanin an thon na tur bank ka khanin an va submit chuta an va submit na chuan an thon du zat poisa an petela chuan kha bank khanin an thon du na tur bank ka khanin poisa ha alo transfer sak thin ani ti ang khanin tun ma chuanin poisa te mun la tak taka khanin ti ang mang khan an loin thon kual ve thin ani poisa transfer nana man deuh leo ania check kha chu poisa lak chhuah nan ania demand draft ero chu poisa thon account danga thon kual na mun danga thon kual na ni tin check ang lo takin signature te kha pek ve ngai lem lo mi pakhat signature te pek ngai lo tin account ne na in zom po angai lem lo a hran pa in thon du zat poisa kha a poisa fa in a cash in a pek mai thei ani ti zong kha tun tumata na kan zir thei chu ni ro se